AMA official channel atangin sibai vekule subscribe button kha min lo thengil saklo ula tin like te comment te in laka kan be share ti kha min lo riat sakdon ya Pasaltha RALDOTAWNA bung somle pakhatna Ziaktu Marina Punte Ziaktu Punte RALDOTAWNA te po chuan an ral thuam man then khat anda that chulain amma zana an rian mun bantum chuan an kalta zar maya thuitak an kal nu chuan an rian mun lui chu zanlai ar khuan pelto nu dewa chuan thlengin reilote ching sector chuan an tluzal tangala an chau tlang boka ral veng po inda boilem lo chuan an mutangal bor mai RALDOTAWNA chuan mumang magdek mai hi anei tatlat maya chu amumanga chuan lasinula nen hian a seilen mun khamrang pu ka ngai mai khan an lo thuduna mexi aming takhi mexinia mizong ming chuan kai shroi to fing tia ko thina ni mexi chu alo ni var mai tona in mawakhat ve arang thiang berin he imun lu hi lo to le patro ibung ruate hi kalo veng him rengania ahantia chuti lai chuan RALDOTAWNA chu a har ta hlol mai khua po avar ti chu ani mai boka thian te ti har lau tak chuan a tho chuak ngalin tuite choin chote han chuma a thian te lo tho chuakin lalfa pain cho alo chum diam tian mu chuan anin thiam lo hle hlom mai chu RALDOTAWNA chuan mu chuan kamu hil theilovin ka tho ma mai lom ti khan lo in phi har uti pa chuan an thlang lam ruama chuan aput liam zui tangala RALDOTAWNA chuan bathit zan riak thom ma ngeya man chutumin an riana om nu chu a han chui zara thingkung rian tak pakhata chuan a muta hlol mai le thom dim takin thingkunga chuan a lon chil ngala bathit nu pa ngai mai chu an ron har to ti riat tak mai hian an tal ri phar maya a chem chu phoin avai phak tok velang a ya chuan a chem phek zong chuan an pahnih chuan a vor thla top mai Pasaltha dangte an thokim tong dia chuan RALDOTAWNA po chuan varit nu pa khai chung chuan buk lam pan chuan aron kir vele hlol maya an ni hola chuan e khai tun trum za chu kan lal phapa kan khal theilo zong ni e an lo ti sap lama RALDOTAWNA la chuan nizan in mutui bok nen in ha tong nganiang in tong vai reng maya sai thanga phei chuan varit tir ngotin zukhan tong waya mole a ei chak ni che kang chu katia kan zong ta lo mole a han ti chuan an nui ta dar tar maya varit chu lak sakin a multe an han pot zong zunga asa chu chanin an chhum tangal bor mai tuk thuan chu tuiti tak chuan an ei ta bor hloma so anei kham chuan chhip zol khoa zan riak tur chuan an chuak le tangala an bor boka an ri tlang hlom hle mai kallam ang purpuri ro chuan an chak thei to lo boka lo sul ho hun om bela chuan khwa chu an lut thei ta tok mai lal in chu ding takin an pan ngala chutia bungzar Pasaltha te mel lalpa in han pu tha ka chuan an ral thua ma bordana an valo ting hle ti chu hairol ani lo an lo lom thiamin ha zu te chu a bel puine chuan an lo chhop sak luk maya anin be dan chanchin te chu an lo zot ve sok bok nen a om tok ang bel chu RALDOTAWNA te po chuan anan thil pe nil boka chuta chhip zolalpa kol thanga chuan an tan hlom tham ani to lo thi a riat meu chuan a thota huai maya lalpa chuan naktok chu cham teu khai in thlahwal nan re nga po ka se chali khan tal tiang ti na han nge na RALDOTAWNA te po chuan niang miang naktok te chu
chol hadam pani mai lom an lo ti sam ve et boka lalpa chuan tlanga pa chu an thlin tu theu ko muin a hruai tanghal hloma RALDOTAWNA ero chu lalpa chuan ka hne na thleng ro se ati tlatawangin lal in lama chuan a om thung ta ni zanria I kham lama chuan tlanga pa chu kholai chuan a aw talo lo mai naktu ka tu ma ram chua lo turani kan lalpa in bungzar pasal thate an harasatna an sut kiana an mel ma te tutolin himdam taka an lo let le wangin kan tan zalen na ni wangin a khonotin lal tuala chai turani e lal sechal tal turani a pathloi le pawalai te jing taka chua turani ang chuak lo inom chuan suak chin enjoy zel do ni ti in a aw talo lawa suak chin hi pi le puhuna lei choina niam ber ming an pho ani mi pui ho po chu tlanga pa thu soyan riat chuan an lim hle hlom mai chu thianga lim taka a khono ta thil ti nei to ngai hek lo le an hel hol tlang thep mai nu thloi te la chuan an wal khual te chu keu thluk tum ngei chuan rilru an lo siam ve sau sau bok nen jing khua lo warin kolani chuakin an lim na zong zong chu aron trom pui ve ni om takin moi dang lam takin aron chuak vu vu mai van bo rok thiang ko mai te chuan nu thloi te phur na chu abel cha hle maya pa ho le pa thloi ho ten lalpa se chal anan chek on roi roi mai ri chuan khomi puite ati zau thau kher mai le eng tia re nge chu thom chuan hriat to lo po an tha sep lo nula le ni thloi te chuan an thuam ni that ber ber te nen chuan in thuamin lal tual zo chu an ron pan khop ta sang sang lama ni leng chuan an rita bung bung mai an lim tlang le aniang RALDOTAWNA te po chu an kai chap to maya an zingan nulami zammo kale chal dina po chuan nu thloi ho naw tam bu chu an dek nem hle mai zan lama lenga tan som tu po an nga ko tup mai chu te hlei chu nuam an ti tak zet zet ani bongzar khwa po an pasal tha te rammu ne na nen an lo kho an triat chuan an lo lom thiam hle maya an lalpa po chuan tlang roi asiam ta hial nge nge ni bongzar pasal tha ta ming chu lu sei khwa mai po ni lo poi pai te ko kile reng kho pui thleng chuan a thang chak hle maya an khwa po a thang chakin bel tu tela an kat nuk reng mai zan kha chu RALDOTAWNA chuan mumang an nei le tlat mai peka amumang a chuan la sinula bok mexi bok chu mule in alung len thule apuk luilama kaltur chuan alo ngen le chiam maya atuk zinga chuan RALDOTAWNA chuan apa bula chuan mani chawa ram chu adu thule apuk luilama zuk fan le adu thu a han soya apa po chuan alo rim ti sak mai poka faisa zan sari dai tur zan akin ama chau chuan a chuak zui ta hala anun lui don kirpa chung zelin a han kala an panlai nun te chuan zamual an liam zo to si ko khir thei chang se chung kim te a tu dang ngai lawa ria ron an rem thina te a chun le zo te na an som phang mun lui a han phang theu theu thin te mit thla alo lang zut sut mai chung zong zong chu man lai an chang zo ta kan lim lai ni ta kha tu na zong lalfa pangin om mai la ka hun liam to nu lim na kha a khum thei tak tak ton si lo kanu le kapa phuba la to mai la chol tik reng reng om thei chuang si lo ke ngei po hi mitam tak nun na kala to in tu chung te nge fara le ko har lung lenga ka siam ta kang le an fa te mo an tu te mo chuan an pa te phuba la turin min la ron zong chuak ve che kanga hring nun hi akwala kwal mai zong ani e tu nun na nge kala lak zel don tia aril ru akom bel mel chung chuan thui tak alo kal le man rek to mai behliang mun hun ani vel to hial ome aril te po atram rek to mai anuin chofun asiam sakte tu thetin a ei tanghal bor pura chumi nu chuan man mo tuk lo chuan malam apan le ta char char mai ala to lo boka phim khur taka sanhu te chui pa in a han bi kwal zung zunga sanhu tharlam tak mai hi
Amazon kong tum zela chuan akal ve zel te chu amut hiam ta thui vak lo akal le nu chuan puk an hnai to ti po chu ria in phim khur zetin puk lampana sanu chu kalmek chu a chui ta zel maya amaloka puk ko tlang bul re ta chuan sanghal lian the em mai hi alo ding tarun mai mak ti taka a en reng lai chuan abenga o hian ka pro ron ti ni hian a heta chuta mun takin athal chu ahan koi ta wanga athal fang pani te chu alung po hok tur chuan ahan thlo chuatir ta atom chu a thel lo chiang kher mai sanghal po chu adin na hmuna chuan cheson ei lovin atluta ru maya phim khur taka a hnai pheile nu chuan chu sanghal chu alo chat fel der to mai chaklamatang chuan nula omoi dak mai hian iwa han kap thiam chung chuang em khatiang ang saliante thalle ngala chele tur om melawa I han tuk zal der mai chu ti pa in alo ni ta sen sena RALDOTAWNA po chu sulam chu rang takin a han hoi chhong ngala puk chung lung ko ba chuan mexinge mai chu lo ni sen senin alo thu han muta RALDOTAWNA po chuan khaya min van ti pu chiang be male idam mo ti in alo be ve ngal sok soka mexi chuan khonge zon po ngai lovin buk to lang e hian ika turin kalau khal tiang tin kalau khalu sak chelom ti role isang hal sa chu I han chan tiang miang ti in an pani chuan in ngeng rial in an chan dun tanghala an lim ngei mai ei chop tur ti bak chu rep turin an chan tanghal veka RALDOTAWNA chuan thingro te chu lakhom zung zungin a han tu al hlu maya mexi chuan sa chu alo rep ve zel boka nang tur ro alak chu sarep pa chuan RALDOTAWNA chuan a han lai ta zung zunga mexi po chuan khoinge milo zirtir vete keman lian tokin sangha sarep phuna tur chu kan ta sak tiang se ti in nang adil le na chu man tur shabik lo chuan a han lek vat vat maya RALDOTAWNA chuan a man dan tur le ata tran dan tur te chu a han thil pa boka an pani chuan in serial chuan hilim em in anti tur chu anti dun ta zel mai mexi chuan khoinge cho kan chumangi o sanghal sai kan siam dan nge men ka han chumanga tui iti don tuk ti pa in e rong chu a bol ta hal sok soka eite an pe fel nu chuan por tak chuan an e dun ta hala puk chung chu lo lum tu an om rengang hian an nom lar mai RALDOTAWNA chuan makti tak mai chuan a han en kola aril ru rian yom tak chuan mexi chuan yom lo tang khan kalau lo lum char char lom ti in alo silvara chuta chengrang ada thuruk te thile dar te chu akim le kim lo te chu a han en ko nu chuan mexi hena chuan I chanchin min la hril mi lo maya a han ti chuak ta phong maya mexi chuan ni don te take a ti in a chanchin tlang pui chu a han hril nu chuan kan lal nu khwavel chigin helai ram en kol tur hian min tia I chanchin te po engkim ka hril vek to bok nakin lama kan mun pui lama te po kala roi viang che alo tingal vara taka thil zir tir du chele en tir tur che kan inia lohote kamal chunga han lo mula I hada mangai ni a han tingal sok sok maya RALDOTAWNA po chuan la sinula malvar hai mai a han lukham je chung nuam ati in amur te po chuan thil dang re ngai tu alo ti hriat tak mai hian amur seng seng lama mexi malmum han mai le nel thiap mai le lum ham te chu mi patang chuan tor har vengo thangle mexi chuan asam te alo chul heu hewa reilo te RALDOTAWNA po chu alo muhil ji vele te mai boka zing athang har chu mexi chu tuiti tak mai hian awma alo be hle maya a han entry na adu omin a mail thabok si a ending thei thot lawani a ombor pola mai te chu monom ti tak mai hian a en tlok maya mechia voi khat pola dek lo ani boka a om dan chu a thiam ta hau lo mai eng tik line nge a vailo phone alo chat po a hreman lo a vailo phone a phut wala piang la chuan mexi chuan alo ko ngat sau zel mai si mexi malpui
mồm var hai mai na han khan te chu alo chul sak heu heu thina Mexi po chu lo thodeu sek sek to main Mexi po chuan RALDOTAWNA vailo phone in ado run mai wang chuan har ta hlol maya nuam alo tir ve em a ma se hring mi te nena in kung kaina thuk tak nei chu arem lo ti zong a chiang kher mai Mexi chuan e khai ilo har ta mo tiro erong bol main thil ken tir lokang che ti pa chuan a tho zui tang halwara RALDOTAWNA po chuan a vailo phone ron ko la mai chu Ziaktu hriat tak hian a hu ve cho chota ma se la sinula chuan molowang mai chuan a omlui tlat thunga an puk thlang lama chukpuin lungbul thut in ngana le chuan nim chikhat na sin zet mai hi alo tro hi a han muwa ente he nim hi chin chiala tin reng dam doi ta na tha em ani khoi muna pokalla lung hun bula a tro thin chu chu imang tangkai hle don ani hliama tan chuan i se somanga a hliama khan i bel nuwa alo dam thuai mayang tin khosik le pumna vela chuan an rota atui kha sor no in turani an thlang rom lam a chukpui le nu chuan sapui lo omreng chu an jok muta a Mexi chuan khu sapui kong mun takin en la rimi alawa a han zong thau mai taku mak tak zoni tro nang ma aya rid dai ne chung si khan thom dim taka a han zong thai mai thin taku i thil zir tur an le boka tin sapui hian rim na tak mai nei chu chu i hriat chian hle angai ni i nar kha han len te le engrim nge hriat Mexi chuan han ti chuan RALDOTAWNA chuan nar chu a han len ta vat maya chuta RALDOTAWNA chuan rim thang hur mai chu a han hreta a Mexi chuan kha i rim hriat na kha i chhor tangkai hle a poimo i mitai mu si lo i narin a rim atanga i hriata khoilam nge churim chu alo chhuwa i chui zung thei angai ni chu nangma i himzel na turani a han tia puklama let le in ei rongte an han bola anei nu chuan Mexi chuan taka helaya yomlaya i chan chuatak i pa angmai yen Pasaltha tlang thanga te khwa son boina na men lo tu nai deuh khan an toka an lal fonu so sum sui kholal fa patan an ron hela ma selal fanu son ami du zong ni lo nge alo nar tlat zel maya i patlang thanga so akumbi alo tam ve to bok ne Pasaltha dang hanti tlak an nei hlom bok silova sum sui ko Pasaltha te son lal an thot thi aningot mai voin lam chu vat loila thange a hantia RALDOTAWNA chuan alo ni tak chu mole ma se an khuwa kalakal chilawa a kong ka dap chop deuh chungai don ni chu alo tinghal vara Mexi chuan lungai su tona ka omalom dai thlengin ka hruai don chelom daya kalong ngak le mai chenga tiro in pe chuan i kalngal te takang a i man mo angai viau don ania ti pa chuan RALDOTAWNA konga achelin van sanglawa chuan athlo chho puita del tel mai reilo te a an noya khom chu an zuk mo theita Mexi chuan khu ikal na tur khuang nge chu ni khu ti ina han ko mu a ente khu to na lal tual zola khuan anom khom lai hlom mai a boina engemaw chu om nge niang i man mo te ang khai ti in sak deuh takin a thlo puita von mai tuma mulo chuan khodaya trumpuin heta hian kalong ngak ring don chenia ati zo chuan Mexi chu abo le ta dai maya RALDOTAWNA chuan aral thuam te chu enfelin kho chung chu apan ve ta hal vat mai lal tual zol chu apan ta hal vata sum sui Pasaltha te chu mi panga lai mai an nia an lian thain an torot melom hle mai an Pasaltha pakhat chuan adu emo dulo emo kan hruai lui don tho ti pa chuan lalfanu chu asama chuan a han tham bulop maya lalfanu chuan nangni zui ai chuan thi pok thlang zok alo ti ve tun mai chung Pasaltha te la chuan dim bak sak lo chuan a hnu hian an lo hnuka chuti lai tak chuan Pasaltha tlang thanga chuan chung Pasaltha ma sia chuan lo pen chuakin kan lalfanu kha rang takin thla ro ka thok trek chungi chuan
in shuai lul lawang han ti chak maya sum sui Pasaltha hual ngam chuan wai kan kong dal ngam inomani mo tlangwal ni lovin putar le ngal ka kong ilo dal do na mo han ti vin thot maya Pasaltha tlang thanga chuan zam map lo hian angam chuan min ron ma chon ro aron ti vele zet mai zong sum sui Pasaltha huai ngam thin chuan atuar talawan yang khanglang che chuana lo in ring na soro o putar ti le pan chorwal ta hala ma se chuti lai tak chuan o thum le fia zet mai hian helama zok hian le tiri ron chuak chu an vai mai chuan Pasaltha tlang thanga ding lam sira tlangwal leitling le in thuam dan mak tak chu thlirin an hoita thap maya pang zolan le mi puite chuan chu tlangwal chu tunge ni an la hrengai bok si lo angai na an thelo hle lom mai an khota na lo pen chuak ngam chu an lom rolin athi ngai chu an ring bok si an ma chon hi an thre chiang lovani an lo ti sap sap loma Pasaltha tlang thanga chuan RALDOTAWNA a han ti chuak sapa chuta taite aron ti ta tona chuan kapa kalau tlai hretani mo ma se lalpanu so lo ngai ven ro a han ti zui sapa Pasaltha tlang thanga chuan thetiam tak chuan alo bu ve ngat ngat mai RALDOTAWNA hi a hre chiang boka a ring tok tak zet zet ani sum sui Pasaltha hual ngama chuan RALDOTAWNA chu et wangin a in thuam dan le aral thuam pai dan atang chuan mi satlia zong ani lawang ti a hre chiang kheram mai chu tiang bokin a ai na pha pui Pasaltha dang te po chuan RALDOTAWNA chu tunge ani ang le min ran mai zong ani lo topang an lo ti ro ve theu boka hual ngama chuan tlangwal kan boina hian lo in ro lo la lo in thiar film te nun iladu phot chuan a han ti let vele ngat maya RALDOTAWNA ero chuan kapa tlang thanga boina chu ka boina ni ala ti ta deuh le ngal khomi puite chu angai na an thelo tul mai an Pasaltha tlang thanga hian fanu pani chia aneya fapa hi khodanga alo nei reng em ni le ti in an ngai tu na chu a boilom khop maya chuta RALDOTAWNA chuan lal fanu lama kal ngai pain lal fanu sumsui lal fapa chu idu reng em ti in a han zot khol maya lal fanu chuan alu alo thing mut mai si chuta le RALDOTAWNA chu meng sen rum chung chuan puwa lal fanu hian azoi du lo chewani hi ti khan ngoi regin in kholama chuan lal fanu telovin ho tamai ula in tan po tha chok waring ve a han ti vot rai maya Pasaltha hual ngama thina khei kher mai chu tongkam chuan naw cha hai le tunge ka ni ti shem sum sui Pasaltha hual ngame tu ma hiam thu an la pengai lo ka kong dal chu an lu ka tan ya thin ilu poka ka tan nge yang ati thot maya RALDOTAWNA chuan soi chu a ul sam kher mai le bungzar ko Pasaltha do thanga fapa RALDOTAWNA hi entik lai main anung tol ngai lo chu thu zet chong na athok tha kher mai le mi puila chuan e heu Pasaltha RALDOTAWNA an ron ti chuak thot maya shelo fa anum lo reng ani an ma chon me ka chu tlang tin thang Pasaltha RALDOTAWNA ni tian riat meu chuan an tlai lu tuk to an lo lut thuk man to in hanin nuk dok le don sila tloma an la to box si an ti ga na helo chuan voi khat chia ka soi liang kan boina hian lo in ro lo la kan ngai da mang che an ti le khol maya RALDOTAWNA chuan ka in rol chu ani to rang himole alo ti ol sam et mai si Pasaltha hual ngam chuan fei man hi athiam em maya fei mang chuan an ne mai a in ring ningai turani ania nu i fei khalek chok ta che nawa kha o ti pa in a fei chu aron dit ko ta zok mai RALDOTAWNA la chuan ol sam taka lo in her zau pa hian a fei chu a vai leo sak zau mai Pasaltha hual ngam chu a bei dong lek to mai ti dan thla ka ngai ti shein hual ngam chuan an noilama chuan a vai le ta zok maya RALDOTAWNA chuan zuan son zo pa in a fei mor chuan alo chun le ta zau mai zong hual ngam chu a thi ta sung mai le
Pasaltha hol nga machu a thin rim tolu tuk chuan a fim khurna a hlo tatlat mai le a thei to pa fei vai thluk pop pa chuan RALDOTAWNA chu a botarok maya chu tak chu ni RALDOTAWNA chuan a lo chan ni a fei chu lo dang du lo chuan kun hiamin a malama dok jok pa in a zak dwa tak mai chuan a han thil ta hroi maya khatia anin bek chung khan Pasaltha tlang thanga chuan lalfano kha alo hroi son dai to a RALDOTAWNA chuan lalfano din mun ader thong to lo ti hriat chuan midang pali te po chu mit sireng chung chuan hual ngama kha ama chon zel kha ni anni Pasaltha pali te po chuan an Pasaltha hual ngaman a hne lo ziala an hmuin RALDOTAWNA hian ala chhai kol mai mai ani ti an hmu chuan an cheng ranga ka lir top mai chu an du to hial maya ma se an Pasaltha kapal an lau si mi puite la chuan in be lai bak an lo en lo wang chuan sum sui Pasaltha ten cheng rang an lo tin kwal po chu an lo mlo reng renga ma se Pasaltha lung fing tlang thanga chuan an lo mukiau thung mai a cheng rang chuan a lo tin ko ve wa maya a hun a ngak mai chawani RALDOTAWNA chuan chu chu amu wang chuan an ka mai theilo nan hual ngama phenzel chuan a lo be jok rang sia chutia Pasaltha hual ngama zak dawa a thil roi rual chuan a fei chu pot phoi le in a hnai ber tu cheng rang a lo tin dang tu chu a kho ta jok maya chuti rual chuan Pasaltha tlang thanga cheng rang po chu a puak ngal dur mai ma se tlangwal panhei te cheng rang chu a puak rual ve tho maya mi pui te chu an tre thot ngal mai an rin lo an be se lo deuh mai thil chu an muta zoka RALDOTAWNA chu cheng rang mu tuara lal tola letlom reng tura an ngai lai chuan sum sui Pasaltha pahnih in kara lo dingin a chem te pahnih an thin hnuna a lo vitlum thoi mai chu an va muta zoka ni ni e RALDOTAWNA khan an thil tum a lo hriat lok sawang khan phim kur takin a be pok khan reng maya hual ngama a tha rola a feia kho khan a malama rang takin alum pheng hal pop maya rang takin a handing chuak le hala chumi rol chuan a chem te pahnih phoin Pasaltha te thin nun nge a khan a vitlum ta hroi khani pakhat jok chu apa in a thel don lo ti a chiang boka apa tlang thanga nai ber tu chu thisa ada ve mi mai ni mi pui lim lu tuk chu an kok ta roi roi mai Pasaltha RALDOTAWNA chu tlangwal te chuan rang takin an pan ngala an choi kang ta vu vu hlom mai lalpa chu lo thung chuakin helama hian Pasaltha ka lo hroi te u bat kawan nga tak em a lo tinghal wata tlangwal te chuan lal le ka tlang sanga chuan an han ngata lalpa chuan tlangwal i chunga hian kawan lom tak em a hun taka iron thlengani chuti ni lo se ka phonu hi ka chan to nge yang le engpo min dil ro kanei zong ani phut chuan ka pe em ang che a han tia RALDOTAWNA ro chuan lalpa engma angai lo ve kalu sei pui mang ana tok ta chu katlan sia san ngai lawang bokin an laka engma ka phut ngai lo ve kamamo chu engkim kanei vek to lom alo ti ol sam et mai si chuta tlangwal te lam chu hin ruang hi phumbo ula alu ero chu ka sala ma hian tar u a han tia chumi hnu chuan tiru in chung lama ilu jok te umyang in chhol te po hal tonge ti in chung lama lu tur chuan a han som ta Pasaltha tlang thanga chuan taya chanchin kanin hriat polo na avarei ta ve i chanchin po min la hril ve lo ni chu a han tia lalin chunga chuan anni pahnih chon lu dun ta hala lalfanula chuan an nun na ron chan chuak tu chu ngai sang takin alo mel le rel rel thin lalpa chuan a Pasaltha tlang thanga chu enin engtin nge in lewin hriat dan ti in hriat chak tak chuan a han zoda Pasaltha tlang thanga chuan anin ton dan le poi Pasaltha te laka an nun na chan chua sak dan te chu a hril ta vek mai a bak zong chu ta hian chun zom te se ti in RALDOTAWNA chu han mela RALDOTAWNA po chuan a bul re ta takin a chan chin chu soin apa thattu te chunga phuba alak dan le apa chan vo dik tak a hailan dan te tunai ro chuan
lal fa pa nga om tak thu te soin poi Pasaltha zama nga te khuwa shingen po an la om to lo thu le ama le Pasaltha somten an chimi vek dan chu a han hril ta vek maya lalpa le Pasaltha tlang thanga chuan ngai no man ti in an ngai sang tak zet ani ni e shingen kholen ziale an Pasaltha te ro thap dan po an lo shevena me mai ama le a koi som te chawina anan tlom thei mai chu makti lo rual ni hek lo le bongzar Pasaltha te chu an ming ala thang zual zel dor ani hi an lo tiru ve sap sapa lalpa chuan kan tan thil ro pui tak mai min ti saka amai ro chu sum sui kho hian min ron beilet ngai chuan karinga an kho le kan kho hi kanin za thuak na in Pasaltha an tam zok lat maya ma se an Pasaltha khau zual inda thato boka engzong an ron ti thei bik to em lo tura ngai la a han tia RALDOTAWNA chuan atil tamlam ngai tolvin fing taka beile dan tur ro mana fel fai tak in zam phot chuan in laka dol zorin an zor ngeyang alo ti takhau maya lalpa zathum tui tak mai akhon nu chuan RALDOTAWNA po chuan ka kala hun tlat mai min ma mo nai nei phot chuan entiklai point in tan ko om rengang a han tia Pasaltha tlang thanga chuan taya zanin talte chu min ria pui viang chu male ma se eng titia a hun taka ron lang lo thenge moi ni le ti in han zot lol maya RALDOTAWNA chuan ma ni aram chuak adu wangin ka tei chuak mai maya sanghal aka thule chumi nuwa in khwalo kai zok aril ruk dan thu te soin asaka chungai ven atul thu chuan lama siamin cham khomwan aman lo thu chu a han soi ta hala an ni po chuan an lo hre thiam khop mai ma se lalpa chu khum pui lama chuan lutin Pasaltha hei hi ita tur nge yani min pom sak ram ro tin kol nam nal zet mai le apai nal zet mai chu a han hlana hei kol rama ka zin tumin an lalpai min pe ka nia karo em a anei tu tur dik tak ka mutani in kain ria in nial theilo wanga han tia RALDOTAWNA po chuan nial chi ani lo ti hre in lom takin adong ta thunga a tho pa chuan lalfanu lam chu hoin lalfanu idu lo chung chu tu ma in an hruai lawang che ka thok ve trek chung chuan thlamwang takin lo om phot mai ro ti pa in lalpa lam chu hoin lalpa kalome kan khwa po in hriat to kha har satna in nei ni phot chuan tlangwalte rang takin iron tir wat don ti in a han chata RALDOTAWNA daya thlen phei chuan lasinula mixi chuan lo nui varvarin voin chu I channel hle maya man ro thar nei le hala ni mo kha thil lu tak mai ania kol nam apo kol nam satli ani lo ania o kol nam pa ngai chu asat bung mok the ni chuwang chuan uluk takin en kolla mang tangkai hle ang che chumi nu a chuan an puk lampanin lasinula mixi na chuan an thlok chuak le ta del mai ole kha zong kha tun tumatana RALDOTAWNA bung som pakhatna kan ron da thei te chu anile ta e